ole voina hei saphet ko tarin min tir angin kaini chungte branch te ngu a zo te kaya COVID-19 doin kan variak pheya hei kan hmula hi tiau lui ania hei aluan dan hi an maksak dang dai khopa Mizoram lam zong hi anua Burma lam ram ria son alai taka son a film le dai me hei hi thil maksak ve tak chu ni engwanga Mizoram hi nubi nge ti hriat ani lova kan chui chiang dona enge anut chan hei ni chuan kan hre ve lova ma se hei mi ta hmu theya hianin alai taka son a film le anu hi in then phak mai ni hei hian en tir te po neng ma se mi thiam te kan ni lem lova kan zir chiang don lem lova kan hmu ang tok hi kan rin dan ani mai ni ke ni chu high school po pass lo kha kan nia kan hriat hi tamwak lova helai lui hi alai taka a film le anu in a in then ti hi kan hriat chhun chu ani mai ani